England rama hian thawnthu mak tak pakhat mi ten an soi thin a awma mi then khat chuan tun thleng pawh hian an la soi reng thin naupangin an ngainat em Peppa Pig hi kan hre theuhin a rin awma Peppa Pig hi kan ngai anga animation studio atanga inchan alo ni reng lo Peppa Pig inchan na bul ber chu England khothlang lam lo nei tu khuwa khore ruya atangin a inchana chu khuwa chuan naupang kumngami meiche naupang a awma chu naupang te chuan voka ngaina in a hmangai em a khovela engdang zong a in voka du ber ani chu naupang te chuan vok lem a ziak reng thina vok ke ni ading te vok thom hno in bel te vok chung kwa anga khosa haulem te a ziak thina vok chu a in om hlim na ber ani thin ma se ni khat chu an vok te chu shalan ni don ti a hre chuak hlo maya chan chua atumta ani ma se a hnuwa thil thleng hian a chhevel khwa zong thlengin a chok buaya engkima in thlak danglam vek kumtam takaral hnuwa po nu ten an fa te film khur tur a zir tirnan thawnthu angin an soi chhawng thin vokte chan chua atum tuk zinga chuan meiche naupang te chu chin hriat lavin a bo maka an zong luaya a hnu fe a chirdia kara hian a lem ziak thler noi to le ribbon sen no charania chu che chu asul hnu a hnut chhia om chhun chu ani Peppa Pig hi chu British cartoon limom em mai ania mitam takin an ngaina a an tleipui em thin ani kumsang ni pali khan animator pathum Neville Ashley Mark Baker le Phil Davis ten an siam chuaka vok chung kwa chirdiak ngaina em mai chirdiaka zuang tor thin te an nui haulai te ni tina mishing ang mai anun phung pa ngai an man dan te ania thilro puite wal chu ani lo show haulam ve takania asiam po har sa chan lo ma se chuti chung chuan lom tu an tam ma naupangin mu nom ti takin an thlir thin ani ma se he cartoon phena hian thil engemo inthupa oma thawnthu hlui pairu ka nei ni in mitam tak chuan an soi thin khopil rel taka meiche naupang malle khongai thlak em chanchin a inphum ru ani an ti thina avok te ne na an chanchin tele atopna beiselo em chungchang te thlengin Peppa Pig a hian a inphum ru ani hanbel chiangila a show chunga thil shang le thil thleng an soite an thil me bel te hi a in mil lai lawom china show chunga limziak lo langte character te Peppa min nei te nen po hian in milna aneya haider har tham khopani chik takin lo ngai thaula in har war mayang tunchuma chuan abul tak taka kan geranga hei hi Peppa Pig lo chuana chanchin ani Peppa Pig anti chua masak ber chu me ni somthum pakhat kumsang ni pali kha ania Channel 5 United Kingdom a ti chua masak berania episode masabera jangin loma hlo ngala tuma beise phag mi alo le anrin phag mi alo chu Peppa Pig hi sumtam tak senga siam ani lem lava animation studio lian taka how tak taka an siamang kha ani lava olsam te nan siamani sumle thale zung an seng ve vak law he show siam tu te hi soito angkhani mi pathum Neville Ashley Mark Baker Phil Davis te annia British animation a hian sul hnu an lo nei ve nual to a animation thawnthu siam dan an thiam riawani Peppa Pig an siam hnu hian Ben and Holly's Little Kingdom le The Big Night series an siam le a ma se Peppa Pig hi chu an series danglaka adang hlaka Peppa Pig hian engki mathak danglam sak kan ti theyang kumrei lote chungin Peppa Pig show chuan UK a pel ngal dera ram shanga adara ramza somriat chuang la ya ti chwa ani chong somli aya tamale lin ania YouTube lama po voi makta duai tam tak enania franchise chuan
Peppa Pig atang ringot hian kumtinin dollar makta duai sang ni sumala lut hem maya hei hi mi pathum te idea atanga inchana ni ti kan sheto a ma se chu idea chu khoya changa an nei nge khoya changa lo chuak nge ti chu zo na ani Peppa Pig hi khirdan tharin han thlela amma I mu ngai lo thil thar I muanga thil ma ki muang animation style a hian thil ro pui pakhat ma lawa character te reng reng hi han enila an hmel te hi all sam taka zia nok nok an anga an ban le an kevel po thai nok nok ang mayani no panglem ziak ang mayania alem ngoi ngoi no pangkum ngami in vokchung kolem azia ang mayania michen khatsuan an art style te hi an tumdan vereng ania hetianga siam hi atira changa an thil tumania no pangte ta na mu nuam tura an siam no pangten an manin ol sam taka an zia ve thei anga an ngai thei tura duanani antia chu theory chu adik theya ma se mitam tak apon lang mai du tok lawa achung ril thlenga hai chin te chuan thil dang tam takan mu chwa bela no panglem ziak art style hi studio atanga chua kani an ring lawa hei hi mana thil thleng to thar tho le na ania thil om to le thleng to entona siamani antia chumi she thiam tur chuan studio kalsana hunkal towa kan kir le angai ani England kho chaklama hian East Anglia khwa a oma ramzau shingdup mayania vante chu alangzau big emema akut thler te chu lungrem vekani East Anglia chu man laya jang to khan lo neya eizong khwa annia lo neyin chuan tam takin ei an lo zong to bong te an vula thayan chinga vokpo in tinin an vula vokvul chu an nun phunga bet deuh topani an vula an shala an tala ti chuan akal kwal ngar ngar mayani ran vul chu an nun phunga betania ma se chian turanga vul ni lavin shal turemo tal tur hi sapa vul an ni chin ran te hi chianangin entum ma ila mishing ril ru angan pulawa an chungrila ram sanun abe tlatawangin mishing te tan hlo omchin an nei ti chu an ngai danani chutiang khovela chuan thawnthu pakhat aron dar chanta a engtika changa inchan nge ani tu manan soi thelo hetiang thawnthu leng wa khian hun chin chha na anei ngai me ulawa ataka niemo alema niemo twal cher thawnthu ang mai maya inshil chhona ni chin akal zela aron chau chhuana dik takha adatul tul chinani he thawnthu kan soi tur hi zana soi chi thawnthu ania nule paten an fa te hne na an shila pile puten an tu te hne na an shila film khur tura inzir tirna thawnthu ani chu thawnthu chu mechenau pangpakhat thawnthu ania aming chu Peppa ani Peppa chu kumngami ania East Anglia lo neya eizong khwa chuan apa nen chi an chenga apa chu nupui sun to ani anu thi nuwa Peppa chu ama cheina enkola hengrama hi chuan ram hlataka lowanei angkha an ni ve ngai lawa an chen na inte chu ramzau takina huala chunga chuan thlai chingin rante an vula chenom hnai vai an nei ngai lo chutiang ani awang chuan are in a kho har thlak thin em maya khovel dang hlaka cheng ang mayan ni thin Peppa te pa fa po hi an khwa a har thin ma an pa fa te in anom verek rek thin ani Peppa sama chuan ribbon sen no a om reng thina ni tina in bel reng thina a tho hlima changa amut le thlengin asama chuan a om reng thin apa pe kania angai na ma khovela athil nei hluber angina nga yani Peppa chuan vok angai na ma ahmangai ma midang po in vok chu andu ma se midang chuan summu na ata nandu a Peppa ta ne ro chuan a thian nei chun anun ti hlim tu annia mangai tob lavina mangai ani a chil deuh top maya
voka hmangai na hian har satna a thlen dawn tih hrimia lovin a thiam dan ang chuan a hmangai ve top mai ani an dul kiar king kangte an hnar bor te an dal buai nuai thin te chu a lawmin hmuhnuma ti thin hle a darkar tam tak vok bula a hun a hmang theia a en renga a berenga an dul te a chula a chhai reng thin ani cartoona po Peppa Pig chuan apa dul kiar te a khal sak vel thin kha nu nei to lo apa nen chi a khosa Peppa chu amal mema chenom hnai vai an nei ngai lo kan ti kha an chen na in chu khopuya jangin a hla mema an che vela chuan no pang dang kom tur tu ma anom lova chenom te na han len lu na tur om lova chian kom tur a nei ngai lo birthday lom ti vel a om ve ngai lova han infiam hodar dar angkha a om lo a khovel chu apa a in an ramle an vokte chau chu ani chu wangin no pangmal le suang to na kom na sa te nan ti chin ang chu ati ve china le kha phe ka chuan a khovela siama milem te hi aziak reng china athil mu thei chin bak chu ala suang to thiam lawa athil mu ang chu azia chu ani maya a kom chin a chian nei chun vok telem chu aziak reng china ni ma se vokan ni na angin aziak ngai lawa vok ke pani nei te aziaka mishing ang main a vok lem zia te chu thom no te a hak tira dokan te akil ho tira a chang le a len chwa tira mishing nu nang chuan anun tira chu aswang to na achanga azia chwa ani chu Peppa Pig cartoon nen chuan a in mil cha Peppa Pig animation khovela chuan ran zong in sikul te an kala doctor te an neya chirdia ka te an zuang tora thomno an ha a tlang chung in nuam taka an chenga mishing ang mai nan khosa ve ani ti kan sia ang chu Peppa I lemzi ang cha kha ani Peppa I thawnthu nen a in mil awang hian midam tak chuan studio atanga lo chhuak ni lovin East Anglia a me cheno pangmal tak chanchin atanga lo chhuak ani an ring nget bura mei eng ringa voklem ziak thin tu me cheno pangkha Peppa Pig lo chhuat theina chan hi ni in an ngai ani chu adikani chuan Peppa Pig hi limna ni lovin kho harna atanga lo chhuak ani Peppa pa hi paswala ni lava pachatakani afanu chu ngoi rengin athiamang to kina mangaya a thei top chhoina enkol ve a afanu ta na ati thei ang atia a hlimnan thil hote te ati sak thin ma se lo nei tu ania a buai thei mema engtik lai puin a om reng man lo vok chung changa chuan afanu chu voitam taka voto a ti chhailam ni lovin a hriat thiam lo thil a hriat wang ania afanu chunga avok ngai na tawang chuan thil thalo alo la thleng thei ti chu a hriat kar wang ani rante hi duat em turan ni lo an chaka an a rin lok lo thil a thleng thei ti swal pal chuan mishing ta na hlo om takan ni thei mangai ro apoi lo ma se ranan ni na thei ngil su ti in apa chuan a shil thin apa thu shil te chu uluk takin angai thlave china ma se kumngami le kalania a she thiam tak lo amala kom tura nei lava a chian nei chun a hlimna te an ni miawa wangin apa thu soi chu a sherei thei tak lava ma se tlai kha chu engkim thak dang lam tu tur thil a thlenga sikul bana chuan in lam panina ho a kongjim lam shortcut a chuan akala he kong hian vok in lam apo awangin an vokte en pa turin ni tin he konga chang hian a ho chin vok in a thlen chuan vok in bula apa ding chu a hmuwa vok chope a ding ani lava vok in tifai ani lo boka vok in hung na en fel ani heklo apa chuan metal te ka kenga vok pathum chunga metal tek chu ada pharmacy lian ania chu enge a omzia chiang takin a sia dulo engang ma se apa thil ti chu enge ani a sia a vok chu leitura thlan an ni ti na ani leitu an nei to a la khuna ta na ni ruat an nei to
nirei lo te nuwa motora hlan an ni anga shoi bawan ni anga an lo kir le to don lo ti chu chiang takin a hria asira ding chuan a en ve renga an hming te a phua saka an lem te a zia sak thin avok ngai nat em te chunga thil thleng tur chu a shekar sia a hupur ema zinga te chuan apa tho ma in ma taka athawa vokin bula chuan akala abeseu sewa akhonga ina azwala achungri la chuan engemo tak khiana mula thutluk na lian tham tak chu asiam ta a chu vokte chan chhuwa chu ani apa ne na chuan engma soidu lawa pindana ama ina in khunga ruam man na chu asiam ve rewa akal na tur kongte abi ruk puina turte chu angai to aloka alo tlat channa ani boka mi ina an mulo na tur kal kong le bi ruk na po ashe cha amma sabira chuan chauka a aluta a eitur mu thei ang apple te changte thairep ti velte chu ala khoma apa mulo turin alim zia te ada na bom hnunga bura chuan ada a avok thurung na tur thing korong te chu avok lem zia mang chuan a chin chhia veka ti chuan a che chwa hun tur chu alo thleng ta zan re hun chu anga grukara apa eng chhit a thim thleng chu anga ka are diak to a khithori le ranrinia nya chinte thom bak hria tur a omlo khuma chang chuan a thauru chem chema thomhnolum ha in pon khothima chuan a chhuaka a eitur dana bom chu a keng tel bok vok in lam chu apana lo tal buai deu ma se ama an hria ta wang chuan an thoma re le diaka a hung na kong khar chu hongin eitur halak chu a phora eitur mang chuan thlem chha tum ate ber chuan a ron pana a kut chu a ron hnima eng tin tin emo a hruai chuak theya ama a thu rung na tur mun rem tak alo chin sia sa thlap to a chuan a hruai thlenga thimjinga chuan rei fe a thut pui nuwa in lama kir le in thin phudot dot chung chuan a khuma alona a zan khatna chu a hlo tling phot atuk zana chuan angai ang che chuan a che chuak le a vokte chuan a thu an lo oi phian zela engki makal tluang apa chuan engma aman chuak lawa anom na tur alo ruwa man lok chewa chuan avok pathum te chu a hruai theita ma se buaina a om ta thlat mai arin lo lam dai buaina ani vokte chu anrila cham tel tela ram hnuaya om top vok lian pathum te por khop tur chu a pe zolo abur te manga chauka eitur om aruk chwa chin te chu an puar pui zolawa vokril cham chu ahma a vok ngai nat om tak tak te kha an ni to lo anom dana danga an nun phunga dang lam vek chhun lama avok ngai nat te angkha an ni to lo do theina an nei to lawa apa thushil asya thiam ngai lo te kha angai thaliam mai maya tuna chuan adik zia alo lang chuak don ta zan khachu adan ngai te in are hun chu angak le a korluma ha a ma se chu mi zan chuan chauka a chuan eitur lak tur alo tlem khop maya vok pathum dai eitur chu anei theilo vok palian ber ril tram chuan a beita a apa chuan engma shelo atuk zing khwa alo wara apa chuan pona chwa rualin thil dik lawa omti a shengal vok in kongka a in hong ti chu muwa chuta vok pahni an bo ti a hria a fanu chu a awa ma se chang tu anom lo a pindana chuan a va ena alo om lo nge ya a korluma bo ti a shebok apa chu a hlau thong e ma an in hnunga te chuan a zonga a hmusi lo bong in te an chevel ram zonga chuan a zonga a mingin ring tak takina aw bok ma se channa ala dong chuang lo a hlau thong e ma a o zong nen chuan a khur vek to chir dia kara chuan a fanulem ziak chu a hmuwa a lo thler to a vok ke nia ka hmu bok vok ke nia kina pan lam chu apana ramruak pia thing hmuna chuan milem in khaina thing chu a hmuta a chevela han en chuan
ran lo tlat to na hnu ma chu a hmu ma se a fanu a hmu lo vok bo te chu eng tin tin emo a hmua an ina chuan a hruai lut le ngai thalo dewina oma a fanu chin reng reng a hre talo kar khata liam hnu chuan a oma nuam thei to ngang lova vok pakhat chu a talta a hlo ang nge in vok ko chunga chuan a fanu ribon sen no chu a hmuta amang chhia chu atakin a lo thlengta pom harati emema a fanu duat emem anei chhun chu a lo kir to don lo amangai chin emem a thian nei chhun a vok ten an ei to ti a han shezet chu om ngai na a shelo a fanu kha angil nei emema angil nei na chuan van nei na ala thlen a ring thina ma se a him lo phata ani ti chuan thil thleng chu adar zela a ring tel tela thawnthu angin adar zauta zelani he thawnthu hi an hringa yem ti Peppa Pig siam tu te chuan an soi ngai lo shim shima inzom na anei le nei lo po an soi ngai lo ma se an soi mi a lo chung po hian inzom na thuk taka neya hai rual ani lo Peppa ming te kha an man pal tur chuan a inzom thuk ma a in an chia chia ngot dan kha ngai to thui fe thamani animation style po no panglem zia ang mai ania Peppa Pig animation style le a thawnthu kal dan te hi no pang suang to na atanga siam chu ang chia chi ani thildang zong zong chu han thlir ka nila arab omlai takhi Peppa Pig show a Peppa o chu kumtam takaliam hnuwa po no pang o char charani a otho tu no pang te chu an upa zela an o po apui tling zela a tharin an thlak zela Peppa chu a upat bel lo kumngami o ang char charani chutiang bokin Peppa tak tak po kha kumngami ani ina thia kumngami ani char char don a upat bel don lawani engma fin fia thei om lo Peppa Pig hi British no pangta na cartoon hlim om mai ania apon lang chau thlir tu tan chuan thil dang lama om lo lemviao ma se a hmu noma a hlim om riawa ma se a phena thawnthu she tu tan chuan Peppa Pig hi hmu nom tit taka ena harsa a an hmu dana danglam vek thina ni ole tunchuma tan chuan khati zong kha Peppa Pig chanchin kan ngai thlak thei te chu ani le ri phota milo ngai thlak saka wangin ka lo me ma ka video te ingai nat zong ani chuan kongai takin he channel hi min lo subscribe sak vela ti chuan video lo chuak le zel tur te po min lo ngai chan sak zel don nia